ngai thatu zong song te chibai le veku le tun trum kan video chu Times Entertainment January ni somni panga kumsang ni somni paruka thuan chu mang hianin bul karon tran le anga min lo like sak ula min lo hype sak ve le theu don nia ka hritlang ve dewa ka o hi a phui deuh tlat maya min lo hrethiam bok don nia thileng kim hi amoi vek lo rong muthiam lo ram sapanga chanchin kan soi masa anga kan ngai dan chuan ramsa te hian keini aya thazok de yin khovel hi an hmuni in kan ring thina ma serong an hmu hian chu tiang chu adik vek mel lo tlat mai chu tianga rong mu thei lo ramsa de chanchin chu kan soi don ani pakhatna ui te rong mu dan hi mihring laka chuan adang lama mihring te chuan rong chi hrang chimbal rong zong song ne na kan hmu thei vek la yin ui chuan hmu thei chin an neya an ni hi chuan gray red green te chu an hmu ber thina a sen le a hring ang te chu an hmu fia thei lo thung ani chu wang chuan nim hring zinga thil sen kan da chuan chu thil sen chu ui tan chuan hmu thei lo ani dona ma se chu wang chuan atal boi chuang lowang thil sen zong chuak tur chuan aronga tang ni lovin thil sen nan pailaya a che dan le arim le aria tang chuan a omna chu a chui jok don ani pahni na bong rong sen hian bong ati thin rim theiniya ngai dan hi dik tura ngai thon thu alo ni reng thina ma se mi thiam te chuan bong hian rong sen an hmu thei lo ni in an soi tlat thunga an laka chuan puan sen chu rong brown le gray nen danglam na anei chuang lovani an soi dan chuan bong ti thin rim tu chu puan rong sen khani lovin puan che dan zok kha ania puan che chuan anom dan chu hi pin chu chuan a thitin rim ta thin ni in an soi zok ani pathum na samak hian khomu na chak tak an nei lova chu wang chuan an rong mu dan chuan chin to ka nei ani leirong an hmu eng po mai chu a chiang lo vek maya chu wang chuan avela thil thleng hriat thiam na tan an rim hriat na le ri hriat na chu an mang tangkai ber thin bokani an len na chuan him na ape boka chu an hriat na dang chuan a bel cha le zualani palina whales tui chunga chuan a thuk zel dan agin rong chu mu theilovin na om mai thina chu wang chuan huel tan chuan rong hriat thei chu a tangkai lo hle ani chumi aya chuan in biak nan te chozon na tan te le kalkong hriat na tan te chuan ri an hmang thina tui thuk taka chuan mu na a in ri chu akal thui thei jok dei ani pangana seal te hian rong ni lovin thil engemo in eng le thim a siam dan lam chu an focus bera seal te hian an hun tam jok chu tui eng fia lo da hmuna te chuan an hmangral thina chu wang chuan an mit chu rong chi hrang hre tur ni lovin thil che le engemo in eng le thim a siam hre thei tura siamania chu thil chuan a hmu chu ti fia lo viau ma se sanga le hlau om hre thei turin a tran pui don ani a kho mu dan hi simple thei ang berin han soi zau donila eng ma chon zong in mai mi chingila rong eng ma i mu thei lovang ma se imit zona chuan thil engemo in eng chu liani ta sela thil danglamo om ti hre thei don ani chu tiang deuh thuak chu ani maya chu wang chuan rong hian tui hnuaya chuan tangkai na anei thuilu tuk lem lovani money control January ni som pakwa kumsang ni som ni paruka kan chuang kai le anga Finland scientist te chuan wire tel lova boru ka kal thei electric an siam ni in an soitlat mai chiang zokin han soi zau donila Finland rama scientist te chuan cable hrui tel lovin boru ka electric tharui an kaltir tlat maya he en sinna ri sang tak mai hi rifon tharui tam tak pai le laser tangkop mang chuan an thokani hemi chungchang zer chiang tu ten an tum chu tuna electric kan zom kol dan pumpui hi ti bowa thak ve kan tumani he thilan mu chu thar hian in le factory ya electric lama kan man thil te chu kumkhua in athak danglam thei mai thei ani chuan he thil ngai tu chuap he na hian tunge omle he en sin na hi University of Helsinki le University of Oulu team te chuan an kai hruaya team te chu wer manglova eng le radio frequency manga energy transfer dan lamzong tu company nen an thok duna an thil en sin na ta na result thata ka om thei nan thiam na sang
physics engineering le tunlai thiam na sang berber an hmanga tuna hian Finland hian hetiang wireless technology zirna lama hian hmashruai tu ani mek bokani ani chuan acoustic ware chu enge niang le acoustic ware chu electric thrui kai hruai tu atana ultrasonic sound wave sang tak man hi ania chu chuan boruaka chuan mu theilo kalkong ware anga na thok chu asiama chu thil ultrasonic kalkong mang chuan him takin boruaka thui tak electric chu akal tir ta thinani chu thil chuan ware manga inzom kher ngai lova khol lam thila power pe chuak turin phalna min pe ani chuan he thil hian physics ado dalem do dal chia lovani he thil hi mitam zokin an suang tua wireless electricity ang hi anilova Finland team te chuan kai hruina tel lova free taka thui tak energy kal lova mun bik control na hnuaya energy kaltir na chu an siam chuaka ti chuan ultrasonic wave chuan boruak mukna chu siam dang lamin current track chu kong dik taka hruai ta a ti chuan laser chu eng electricity a chantira himzoka atum ram thlen tuatan atangkai bokani radio frequency chuan avel boruak om electric thrui te takte te microwatt chu ala khom boka he thil an mu chua hian electric thrui top lo siam na tur ni lovin energy dik taka thunun na lam siam chu akok zokani ani chuan Finland ram hi hetianga ti theiram masaber ani em wireless manga phone charge theina chu khovel ram tina siam chu ani na chungin Finland ram hi boruaka him taka electricity tak tak thon kwal thei masaberania hetiang thil an ti dan sound light le radio zungzam manga energy boruaka athon hi thil la om ngai lovani ramdang te chuan hetiang kalphung hi boipui thoma se Finland chuan ataka ti na konga ma a hruai ta ani The Times of India January ni som pakua kumsang ni som ni paruka kan chuang kai le anga nim chi khat mos thing sam emo lung sam kan tiang chi deuh tur chu space sa dam chuak theitlat mai chu wang chuan mithiam te chuan marsa po atro thei an ring tlat maya chiang zokin kan soizui le ang thil tro tur chhel tak mai space sa thakhat ai re dam thei avoi khatna ta na an hmuwa wang chuan an en chin na chuan experiment scientist te chu a thong hle maya an en chin na chu marsang ni som ni pani khan tran ni in chumi kum chuan Japanese mithiam te chuan thil tro mos chu International Space Station pona chuan an be tira he thila tanga hriat an tum chu engtin nge mos chuan space boruak hipna le radiation te alo machon dan hriat an tuma chumi mang chuan space danga tro thei tur thil tro an hriat thei an ringani chutiang space boruak chu mihring te hian angyalanganin tongta ila chuan kan thi sen he aso thei hial dona ma se chutiang hun zungzam hlo om tamna boruak om lo na le hun rei lo te chunga temperature dang lam reng na mun le hip na om mang lo na huna chuan mos chu nizani somret pathum adam theitlat mayani chuan en sin na sample chu an lak kir chuan chu thil chu pangai takin ala function le theiani he thil hi space a hian adam chuak kani mai lova thranglian le thei turin ani phung ala thavekani ti in Indian Institute of Science and Education and Research Pune a thok biology professor Sudha Rajamani chuan asoyani Troy Milara Partami ARC Center of Excellence in Plant for Space the University of Western Australia a researcher chuan chu thil chu en chin namak takani ti in asoi ve boka he thil Mosian space a dam thei ei tur kan chin theina lama min tran pui thei don ti in asoi boka marsa khuadin kan tumemo space ril taka mishing kan thon du ni chuan mos manga an en chin le an mu chua chu atangkai hle don ani ti in an soi boka ISS a sample an thon chho ma hian Japanese team te chuan leya lepa chuan mos ni phung chi thum apuitlin ma apuitlin nu le an sel mang chuan en chin na an nei tho boka radiation te sa te vot lutuk te boruak om lo na vacuum mang chuan an en chin bokani
โมซะอันนี้พุงปาดปะนิอาชันปุยตลินมาเลอปุยตลินนูจูอาเชมายามาเซอันจีสปอร์ตจู-ดีกรีซาสมกัวปังอาโปการขัดลายอาชัดเฮียติจวนพูดตักินไซน์ติสเตจวนISS จวนอาจีจูอันทอนโชวาติจวนทักวัวเลียมจวนอาจี 80% จูอดัมชวกนี้อิน November reveal ดาต้าพับลิชจวนอัตาร์หลังบกันีมิเทียมเตจวนอาจีอินตัวมดันสตรัคเจอร์จูได้ดันนบังอังอินนาอัทกนี้อินันโซยาจูทิลจวนUV จุงซามอาฮีบเทไม่เทนี้อินรัซามันนีจวนอาสอยบกันีเฮียนเอ็นชินนะเฮียนฟิลโลดไม่บากะสเปซชิปชูงจวงะมาร์สเลอพิอาลัมจินตูร์เตตานจวนนิมโมสูเอ็งติกเอมจวนอันจากหลักนันนาร์เบอร์ปักหัดอันนี้อัลลารินอมบกันีทิลโตรเตตักเตนิมาเซลาจังไกนะตั้มตักกันในโดนนี้อินันโซยาโมสวนเลอังเดวโปรโตโซอิลเซียมตูรินมินจันปุยเทโดนบากะอันออกซิเจนเสียมมังจวนสเปซเจียงเตตานไลฟ์ซัพพอร์ตอเปเทโดนบกันี ISS เตสินอัตาลันดานจวนจูโมสจีจูสเปซจินกงอดัมชวกเทตีอัตาลังะอมเสียจูกันโคเวลปอนลามากันจินหูนตานกันตานเอโคซิสเตมตานกันมังเทโดนันีสุดยังอลูนิจวนโมสจวนพลาเนตดังเตมิชิงเจนตูระเสียมนะเทราฟอร์มิงนาตานมินจันปุยเทโดนบกะสังนิสมนิปาลีอาChinese paper in a soidan chuan chu thil mang chuan Mars leilung chu thil tro ta na chakna pai lei ni turin kan siam theyanga chu chuan Mars agriculture lam kan khoi theina konga hong thei don ani Mos hi pineal plant tia soyania om zia chu main rammati kan anga te hian thil tro zinga tro masa pola ni thin ti na ni achi chu -degree za sum ko paruk a vota po kar engemaza ta dam theya chuta tanga chhut chuan Mars bo ru kom dan degree -za som nga le -som ni le pakhat vela po thataka om thei turanga yani razamani chuan terraforming kan kalpui ma in ensinna tamzo kan nei alangai ti in asoya ahmasa chuan ator chelzat hrechiang turin mo chu hun reizok radiation manga em ani anga bani na chuan kongdanga tangin zirchian na nei ani bokanga pathum na chuan ecosystem te naw deuh chu ISS moon le Mars mission a kan enchin thei don ani thla a an test na tur chu nakuma NASA in Artemis 3 mission an nei huna a thei tura ngai ani chuta chuan astronaut te chuan thla a an da bomb bik mang chuan thla chuan thil tro an tham tiranga chumi in atum chu thlabo ruak om dan in thil tro than dana ngonga nei dan zir chian ania chu chuan scientist te chu space a ei tur thlai chin dan tur hriat thiam na tan a tran pui dona chu space a rei tak kan jin hunatan atangkai hle don ani experiment kal dan kan mu chuan kan lom hleya space a chuan mos trona huan kan la siam theima na ti in scientist te chuan an soi bokani money control January ni som ni kumsang ni som ni paruka kan chuang kai le anga boruaka ahun tamjok mangthin sawachan sin lam in soi kai donila scientist te chuan Europe ramvela an mu thin sawapem thin te takte common swift chu boruaka thlasom dona om thei ti an fin fiat lat maya chu thil chuan sawa te boruaka an omrei theidan chungchang kan hriat thiam na kong a thlak dang lama hemi chungchang an zirchian na chu han soi zau donila Lund University Sweden a zirchian na tharin a soidan chuan chutiang vamur te chuan thlok reng-rengin an dam chung deuh tho chu an hmangral ni in an soya noi chuina khol te takte mang chuan scientist te chuan Sweden rama vamur te chu an chi thla hun lai chuan hun rei takan chui zuya an khol man chuan zomzatin sawa te che dan thlaza dan thlosan dan te baka engom dan te chu arikota data tranga alan dan chuan sawa te chuan kum khata 99% z chu boruaka hun an mang thin ani chutiang vamur som pakwa an chui zinga pakhat chu kum khat chungin zanli a chola kum khat chungin darkar ang hu vel chu leya atung ve ani mithiam te chuan sub saharan africa a chuan chutiang sawa te cholna hun nget chu an hulo boka hemi omzia chu vamur tamjok chu an chitla hun lai chuan pona an trum ngai lo ti atilangani ani chuan chutiang sawa te chu engwanga thlok rei khem nge anni
อันโทเรนานเฮียนอันทปาร์จูอดังลำบีกะอันตักษาโปจูโบรัวกะเจตาอลสัมนานอเปียนอดังลำบกะอันสวยดานโปฮีโลกจุงินรันนุงเตอันมันไม่ถินบกะเลียจุมโลวินอันโทลาอินซีอันทาไม่ถินบกะนี่บัวเสียมน้ำมันรัวโปฮีโลกจุงินอันละโคมไม่ถินบกะอันนุนดานจูเอ็งไลโปอินอันเจเรงมายาทีมลิมหุ่นไลจวนสวัสดิจูเมลนิเวลสางอันโลกะเรเดวอันโลไกลโดนวางินอันทซาโปอโซยสดทีนะevidence จังอาลันดานจวนโลกปะอินอันมุฮิลเทยไม่เทยบกนี้นันสวยนี่ชูวางจวนสุดยังอันนุงจังจวนถ้าตั้มตักโลกเทยตูรินอาจันปุยนี่ตีอินอันสวยบกกันนี่Ilen nakla katli